voina chuan guitar lesson thar kan zir hau lenga voina kan zir hau le tur chu Zorema Khiangte in Khawvelah lawmna ka zonga ti hla sakha guitar Perhdan kan zir hawang o chuan he hla hi D kan langa aniama e asanga G minor a hian E minor chuan B7 hi kan mangtel bawk a ta pawh me thei kha o tikhan chuan ti hian kan strum ang o down up ti khana bul changa tok thlengin down up up khatia zam le char khani me a Khawvelah lawmna ka zawng khana na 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 chuan D7 hi tule kan mangtel thei bawk o down up ti a strum chu khani me o lamiling kan play lenga uluk theng ber khani lo ngai thlale don nia Khawvelah lawmna ka zawng anuam lam apia ka pantrina na thuru char chua ka tum lai kanun kong ka lo ani kolal pa nan kam la kim so shrim ma ba mai Khawvelah hau sak na hui tum Hing thang na te ka lâu ngai pu Khawvelah nei tum ma thei to chua lai ka din na mun ka lo hayang Kan chen na Khawvelah bol lo